thir tu le ngai thatu zong zong te in zawain chipai ka buk chewa du sakna sang ber ka hlan bok chewani ole tun tuma chuan voin ni somni panga July sang ni somni panga a wanglai ni articles ngai nom tak tak tele thudang zoram ma son na tur le zoram ta na thil tha tu beng wa thak tak tak te karon sop chuak don ania abula changa to phenga minongai thak sak tur chewin in khongai na karon ngen masa chewani e ole ama sabera tan chuan SAWRKAR HNATHAWK PHUNCHIAR ti thu pui manga pu Hausanga zela thuziak ngainom tak mai le beng wa thak tak mai hi kan ngai thlama sa anga tu ngai lo ngai thlang halang kan veng tlangwal pakhat ka mu zen zen lo hi kanin mu tumin I thaim ilo office thinim ni tin ka zota o office thine tun lai phei chu kan kal ma in kan hot lai thin khop mai hun kan vong dik thlap thlap to mai ani hi tin min changa awa thave kati chuan chu tlangwal chuan nima sila ka thopui then khate chu an phun maya an nin om thin khop mai ati engwanga phun nge an nia kati chuan office kal hun von diklu tukhi an ning aniang atia avamak em kan ram ta na poimol tuk thok tu an nia kan ram le nam mel na ani sia engtia hun von dik chu ning mai nge mo an ni le katiril rumai maya hun von dikhi za omna ani sia SAWRKAR HNATHAWK te hian hun rei to takatang khan hun von dik tumna hi an nei lewe mo ti mai tur ani to a tuna hun han von dik le chu an tan phurit ani zota ni turani heti lai hian mi thatak tak mai hun von dik nuam ti em po an tam tho nima sina mi then khat PHUNCHIAR awanga SAWRKAR HNATHAWK zong te phun an ni lo ti chu kan hre theu ome kan bible in katlak cham thu soizong kanilawa keizong eng ang point om maila lungoi zel kaching to sia Philippi bungli chang som pakhat atiang hian mizo Christian te hi om thei chewila awatha em SAWRKAR HNATHAWK nu pakhat po hi office kalma angai ta ka wangin tuk tin hian ai rong bol pa hian aphun mai thin ani ome afapa no pang te hian anu office kal tolo mero sikula ka thian pa moyanu po office kal lovin bazara thila zuat thina kan sikul bana athil zorna kankal thina thil tui deu minei ti thina anuam tu ka sin moyanu bula I thu venga anuam ngotang atia anu chuan office kal lawila enge in yang ati chuan moyete po anu office kal lawa ei turan nei thowasin atia anu chuan bazara thil zorte chu ka pe hleinem jing tho ma angai ro puisia ati baklar maya afapa chuan moyanu ai da in office chu ikal tlayasin ati rewa mishing te hian chanto ka lung oizong har kan ti ani hi Mizoram hi chuan SAWRKAR HNATHAWK te hi mi van nia kan ngai te an nia lo mulangin nasa takin hlimrau ti mai hi an ol thina ni nie adik khop mai mitam takin SAWRKAR HNATHAWK ve kan chak ema nima sila SAWRKAR HNATHAWK then khat tela in lungoi na reng an mubik silo ani hi an zawai chuan an nilo mani na lungoi em le taimatak tak anom lai hian lungoi lawa phun anom ve bok ni turani nu pakhat thingpui dor siam point office kalte thingpui pek chu ha thak takani an dudan arwal lo chu thuran ni se PHUNCHIAR tak an tam em maya an chen na veng le khuwa khotlang le ko shana in mang em te po office a chuan ring tu te tia moi lo tur hi ti hre mi a lo te po hriat tur an omani ati chu wangin SAWRKAR HNATHAWK du om tak te u kan ram le nam masone hi in kuta ain ngata sin pathian tri chungin rin om tak le tai matakin thok te u in ril ruput zia chu tangka ngai na tel lo ni ro se in thil nei chuna te chuan lungoi ro u hebrai bung som pathum changa lalpa mal somna kan ramin kan don theinan chu wangin SAWRKAR HNATHAWK du om tak te u chu wangin SAWRKAR HNATHAWK du om tak te u kan ram le nam masone hi in kuta ain ngata sin pathian ri chungin rin om tak le tai matakin thok te u
in ril ruput zia chu tangka ngai na tel lo ni ro se in thil nei chun chuna te chuan lung oi ro u he prai bung som pathum changa lalpa mal somna kan ramin kan don theinan Hausanga Hauzel ole kati zong kha ania kan ram ma son turatana kailon poimo em mai min shilshia min ko mutu pu Hausanga Hauzel chunga lom thu kan soyani SAWRKAR HNATHAWK pakhat amol pho chuan SAWRKAR HNATHAWK zong afan chuak thirani SAWRKAR HNATHAWK pakhat a PHUNCHIAR chuan SAWRKAR HNATHAWK zong afan chuak thin chu wangin ram ma son turatana kailon poimo em mai chu SAWRKAR HNATHAWK te hi ania SAWRKAR ministry ringot thi ni lowa a thokate hian ramtan ka thokani tia phun noi lowa bulan tran ngam chuan SAWRKAR ministry po hi adik zain karing chu kan zeptel ve lok ani e ole adot le tan chuan KAWNGPUI NINGKHAWNG ti thu pui manga pu PC Hmangaihzauva thuziak bengwa thlak zet mai hi kan ngai thale anga tunai lo ngai thachun zomang mizo te hi in bara khai thin nam kan nia mi in ring lo lai nung lama tangin ke pui sa ve takin kan han ve thema bara khai kan han ti phut maya mi phulum dona siam kan chinga mi an phut na sat pole loting kan in tia kan hlim na ber pakhat po ani thin tin kham tlang le mun sang tlak lo om taka mi thulai mo ding lai mo te min muang ti hlau takin kan ve thena thok le khata tla thel ka dom man te kan han tia midang te hlau thong theyang ber tholop lop khopa thin thonga siam te hi kan game hlim om pakhat ani tlat boka heng kan game te a hian tla thel ka dom man tingat pe hi chu lung chak lo te tan pe chuan kum khoshi ve nei pha na khop ni hia lamoi ania ma se tunge khami chuma kan bar khai wang le tla thel ka dom man kan ti wanga kum khoshi ve nei pha ta ti ero ati tu le atuar tu te point kan ngai tu to lova kan chui to heklo hetiang thin ti thong thei tak game hi awan tlanga kan in fiam na ani wangin tu ma in huat thuwa lak chia kan ngai lo ani ber mai hetiang hi kan in fiam dan ani miao wang hian kan lir thei khaldana po hian KAWNGPUIA lungmuang taka mi kal lai le thulai te vati phut zok le lau thonga wa siam mai te hi kan poisak vak lo pha in chutiang chu mi poi soina nia po kan ngai lo pha deuh thin ni in alang nge a ani na taka chuan lir thei khal thu lo wa po lau thonga midang te siam hi dan phal lo ani shima lir thei taksa hi thir le thil dang mishing taksa ayarit rit le chak zok da ya siam ani wangin mishing nena in khak pal thula po mishing chu achan chejok kan ni zel lo thei lova chu wang chuan lir thei khal tu te point mishing chuan lir thei chu kan hlau hle tura kan da chewa nie lir thei chu mishing in kan hne lo em awangin lir thei chebel laka mishing chu kan in veng fim khur hle tur po ani nge ye hetiang ani lai hian KAWNGPUI dan the rules of the road regulations 1989 chuan mishing ahum hal ema ani na taka chuan lir thei khal thu lo wa po lau thonga midang te siam hi dan phal lo ani shima lir thei taksa hi thir le thil dang mishing taksa ayarit rit le chak zok da ya siam ani wangin mishing nena in khak pal thula po mishing chu achan chejok kan ni zel lo thei lova chu wang chuan lir thei khal tu te point mishing chuan lir thei chu kan hlau hle tura kan da chewa nie lir thei chu mishing in kan hne lo em awangin lir thei chebel laka mishing chu kan in veng fim khur hle tur po ani nge ye hetiang ani lai hian KAWNGPUI dan the rules of the road regulations 1989 chuan mishing ahum hal ema lir thei laka chuan KAWNGPUIA sipai le sikul no pangkong zo te KAWNGPUIA hnathawk tu workmen te ahum hal tlat boka hei mai ma ka ran khal tu te ran khal lai thunun lei thei lo khopa lir theia ti phili sak thengin arem ti lo ani tin lir thei khal tu te mo phung na chu ke kal te him na chau ni lo kan lir thei khala chuang te nge po lungmuang le thin thia anom hi ania tlada taka lir thei khal hi lir thei dang le kong mang tu dang reng tan te kan lir theia chuang te tan nge po a him lo wangin
kawngpui danin a phal lo ani chutianga hlawam taka lir thei khaltu te chu MVX section za somriat palina hmanga hrem turan nia a hrem na po ana hle ani traffic rules kan ti hian atum ber chu kawngpui hmang tu zong zong lir thei mihring le ran thlenga him le lungmuang taka kan hman tlan thei ani awangin lir thei khaltu te tan chau ni lo ke akal tele kawngpui dunga hnathawk zong zong te tan po zom tlan vek tur ani ti hriat reng tur ani kawngpui NINGKHAWNG dik tak chu lir thei khaltu ten kawngpui hmang tu dang ke akal te hnathawk te ran te thlengin an za tur ania chutiang bokin kawng hmang tu dang te poin lir thei khaltu te po an za anga in za ton taka kawngpui hman tlan dial dial hi ani ole khati zong kha ania kawngpui chungchanga kan hriat tur thil poimo tak tak dan le dun chi hrang hrang min hril hria a thubeng var thlak tak mai min hnu chia tu PPC Hmangaihzauva chunga thinung le ti tak zetin lom thu kan soi ani thlir tu le ngai thatu zong zong ten khongai takin comment section lama kan hu dan le ngai dan te milo talan sak le theu tur chewin in khongai na karong ngen chewa like comment share te tin min subscribe lo poina min lo subscribe theu tur chewin in khongai na karong ngen tak meu meu ani e